US President Abraham Lincoln a thlahrâng an tih chu Ziaktu NDK Zarzoliana US President te chen na White House a invom lut to te zinga President Abraham Lincoln a tluka paro pui le chanchin nga hi soitura tam lo kher mai chutia chanchin soitur nga na fam ta chuan paranormal le supernatural lam hoi deuh chanchin po anei nuala tin ama Lincoln angei po kha thil mak le thlaraw khovel lama tuimi ani reng maya a thi hnu po khan a thlaraw mutu ni a in soimu then khat anom tlat mai amai ro chu hetiang chanchin lam hoi zonga thu the dar hi khovel mit fuk na hruai tu ro pui ani na zona thil in me lo ani awangin puanzar ani ngai lem lo ani soito angin Abraham Lincoln atenu pa hian thil mak le thlaraw khovel lam hi an buai pui ve viau ni in alang February ni somni sang khajariat somruk pani kum khan Lincoln a fapa kum som pakhat mi uili Lincoln a chu typhoon na na wangin White House a thi atanga rei lova uili a thlaraw chu White House chunga staff member ten khat chuan Great Administration ate an hmu a tin Linda Bat Johnson ropi po in chiang takin amu ve nge ani hemi hian President Lincoln chuan a fapa thlaraw chu biak po dan kong adapa thlaraw bethiam arwai hial ani soito angin President Lincoln a khan chanchin mak tak anga maya ka lum ani ma deuh khan mak tak main a thi laya boruak om dan le ama ruang an song bol dan vel chu ama nge in mumangram le zel trends angin alo mulok sa tlat maya alaw hle nge a chu chuan atirila a tham na sa hle boka angai a tha thei ngang lova a topa chuan a thian rin ber wathil lamona le anupui Mary Todd Lincoln hna chu hrilok na mu mangdang lam tak chu a hril tak nge ani Abraham Lincoln chuan amumanga athil mu chu ti hian asoya ni somvel liam ta khan zan khat chu kan tlangwalte indo na mun atanga thu an ron thon chu kalo nga awangin kamu tlai hreta ka chau de awangin kamu hil ngal maya rei po kalamu man lo ti a chuan mu mang kalo neya kamu manga chuan kom na mun vel chu alo re thiap maya chuti lai chuan in nit lop le mithinga ya room le chapri chu ka hreta a ti chuan kamu manga chuan ka khum atang chuan ka thowa stepa chuan ka juk thlata a ti chuan chulai thom ri reng hriat tur om lo na mun atang chuan na tur le chap thom alo chuaka nima sela chung na tur le chap thom te chu an hmu thei der si lo room tin chu ka han en kuala mihring tu ma hmu tur anom bok lo nima sela lusun mang ang chapri chu hriat tur om reng bok si a pindan zonga chuan lai ta om veka a eng vek boka ma se tu ma hmu tur anom si lo pindan tin mai le khalaya om thil engkim mai chu ka hmu than vek an ni a makti takin mipui mang anga trap ho te chu ka zong zela engwanga trap nge ni ang le enge a om zia ni ang le awara thlak em chu thil rap thlak tak mai le ril rudek tak mai chu hriat chian tumin east room a chuan ka han luta chuta chuan makti lutuk wanga min timur sung thei thil ka va muta ani kama a chuan do kan moi taka chei awma chu do kan chunga kuang chunga chuan mithi ruang pakhat hi mithi thomno a tuam in alo in sala chu ruang hual vela chuan vengtu sipai chu an dinga chu ruang puana in khu chu mi pui te chuan lung chetaka thlir chungin an tra tloka he White House a thi hi tunge ni ti in vengtu sipai pakhat chu ka zota president ani phiar rutu ina thatta ani ti chu chan na ka don ani chuta lung chewan ka ya ring taka trap phut ri chuan kamu mangram atang chuan min ti har lol maya chumi zan chuan kamu hil le to lo khuma katlai war ta zak ani mu mang mai ma ni se mak tak mai in chu thil chu ka ngai tu ana atangin athi thei ta reng lo ani ti in US President Abraham Lincoln hi hemi chuma amu mang dang lam tak hian a tham na hle a om nuama om lovin hun amanga nidanga chuan mu mang hi aring ngai lem lova ma se he amu mang zet thi chuan a khoi dan dang hle mai he mu mang aman atang hi chuan aril ru anuam thei to lova kar khat tha zet chu a zep theya ma se a hlau em awangin a thian thatak mai le
anupui hne na asoi chuak ta ani he muang rap thlak tak mai aman atanga ni som pathum nu April ni som panga sang khazret somruk panga Good Friday zan khan ama phiar rutu John Wick but chuan President Abraham Lincoln chu akap hluma ti chuan mumang a an mu ang chia chuan White House a arwang chu song bol ani ta ani Abraham Lincoln ka alum ani dana po hian chanchin mak tak tak a in zep nual ome tin US President John F Kennedy nen po khan an thi dan thu hla a ngai bel thei turin inzom na mak tak an nei nual mai chung te chu thil mak tling phak ko ba dang dai vek an ni kum sang khazariat somruk panga a Lincoln ka alum ani nu khan White House an hatok tu te chuan thom dang lam tak tak an thina zan lama White House tual zol vela te chuan sakor to lai lir le sakor ke pen ri te mishing room ri te le chap thom te an thina a bikin President Lincoln a room le White House chong ni na in kalpo na muna te chuan mishing ke pen ri riat tur om fo thin President Lincoln a thla chiang taka mutu ni a an soi chu Netherlands lalnu Queen Wilhelmina kha ani ome Queen Wilhelmina hi USA a ajin tumin White House a athlenga chumi zan chuan US President Lincoln a pindan hluya ariaka zanlai alo ni chuan room kongka chu tu emo hian aron ki tlat maya kongka awa hon chuan coat fual dum le adam laya akhum thin lukhum nen President Lincoln a chu kongkhar kianga alo ding ngoi reng mai ani an mu jin deuh pakhat chu White House Oval Office pindan tukvera tanga Lincoln a thla ron dak chuak lai chu ani ome Lincoln a thla mutu ni a in soi tam tak chu ama Lincoln a lam nai takte an ni hloma tin President Ronald Reagan a fanu Maureen ite President Calvin Coolidge anupui te Point Carson Bak le Eleanor Roosevelt te po in President Lincoln a thla hi an lo mu ve to ani President Lincoln a thi khan arwang chu Springfield Illinois sa rela phur ani a he Lincoln a ruang phur tu rel thla ghost train hi anu kum tam tak thlengin an lamu fo maya alan dan chuan rel chunga mishing ru ro korpola in thuam hi a chuang boka pindan hnung lama chuan Lincoln a an zalna kuang ni om tak mithi kuang pakhat hi chiang takin amu thei bok ani President Lincoln a thi nu khan anupui Mary Todd Lincoln chuan khati laya thalak thiam ming thang New York le Boston vela ko satrin mithi to te tharau thla hial po la thei ni a an soi spirit photographer William H. Mamler chu somin White House le a che vel zong zong chu thla ala kwal tir vak maya chung thalak te aron chua meu chuan thalak then kata President Abraham Lincoln a thla aron lang ve tlat mai a pindan tukver atanga hnuai lam a thlir lai te a fapa uili a thalak a koki a khoi lai te library chera a thu lai te chu chiang takin alang ani tin ama a Lincoln a bedroom a ala ka phei chuan Lincoln a mel chu fia thatak ani e anti wat h mamlar hi heng thla ala ka wang hian nasa jok in alar pha jek ani President Lincoln a thla hi sang khajakwa somriat kum thleng khan mutu ni a in soi an la oma Lincoln a thla munu nung ber ni a an soi chu White House an hathok ho vil tu foreman Tony Savoy kha ani ome ani hian nathok tura White House a alu lain kailon chung ber kianga chair pakhata Lincoln a thla thu reng chu chiang takin amu ani President Abraham Lincoln a thla an mu fo na chan nia an soi chu Lincoln kha adam lai po khan thilmak supernatural le tharau lam khovel spiritualism lampangai ventu ani wang ni in an soi mau mai Lincoln a tharau ani emo Lincoln a mel ho aram huai in lar po chu lo ni te reng se thil mak tling phak khopa thil dang dai ani awangin makti lo rual ani lo reng ani